puram thanga ten kan vok fan minu en mu pui ve te an tin ti kan han en dona puram thanga te vok fan hi kan han en dona ni hey hey pathum ume kan lo tling so ve khop men tem phura hey tar rual lo deuh in chi somli le tling lo deuh hei in chi som thum rual ve ve ne pakhat pe chin chi som ni panga vel na te so hei kan phur ve to khop mai puma chong minu en sakte enge concrete building hi anga din so ve hi kan ril ru jok to ve an te ken an hen ti an ti thei mai do ne ma se hei tan la lak ve tu chunga yang he mi hian tiral se no lak le phutanga yang he tirong tin chuan concrete han din rot kha chu alu hai thlau deuh mai thei ni enge hei hi han tiral se vok no eng mu zat la le se chu ti pui thlin an tum le se chu mi hnuah chuan nge a ti chi nge an lo thlin na chu an hnai ve de wang ti kha kan sei du tirong tin chuan a beidon thak si an the thiam longa beidon na ruama te an hu lu tang ti lo ma zoka he tirong tin chu concrete building han din turong chu lan ni lo deuh lon teng ma za tan lak le phot te po ngai nga ani lo pon he mi hian vul pui ting se kum to pa nge hei hian vok no eng ma zat vul le se chu vul pui tin le tum se chu ta tang chuan mathar lak chi chu ni lo mo enge lo thlin na tak tak chu a nei ve chawang long mo ti kha kan sei ve ni se le hi pi party school hun kha ti song hun lo chiang ani pui khop mai he pui khop mai bon tak ki ta te sa phong pi party ti school tan thale hlem he bon le khop mai hum mai le school chen hei pan na phai pan an lo nei boka chen an ei khop hi chu an thar ve tlat mai ni chen in bula an ei khop hi tuk chu huana an thar in kim man ne ya so thing hei an hai sen ham reng me en wang ti chuan pan ha rong ton don tau de le em wang he lo ni ve hei an lo mai lo khop mai hei school te po pui takani an lo bon ne mai school thi an lo bon ne mai ta hei pui takani pui tak an lo sung ko ro pui takin lo ni an lo bon mai school dot po pui khop mai ti me kan pa lo hi chu pakhat ma kan khoi ngai lo an te ani em ang school ra thar ngot po hian thu kwa ei chop vel ti tum em do na ni kha chiang reng mai bon tak phi tan hi mo kan mu ve man chi la ba
อันสวยปุ๋ยครับมาเสียกระเฮ้ยเก่งเนี่ยคือเบียลเจ้าเล่มหรือว่าเฮ้ยไอ้วัวฟรีจานตัววิวนี่เฮ้ยมาตัวเตะลุตุส่วนนี่ลุตุเสียงเฮียระนาตังเฮียนนี่ก็ตังเฮียน407นะฟรีจานเนี่ยติดลัดไหมอ่ะมึงจะจักผมครบไหม407ฟรีจานซึ่งเฮ้ยกงปุยอ่ะฟรีจานตอกที่นี่อะไรMACP in an office tour ni tu an sa he an pe filtre to an sa chak khop eta eta kho khata nu poi mo ber kan han ti dong he polen ki ma kan mi lok kan mi kan ma the pi alo ma pu hình khom na ka an hình khom kal kal la thin pu lo kal ma sa chu khoi prena hi va lo kal lo ve ka thi na le a prena hi va lo kal ve lo ve ka thi na tan nau sang te nau li na te ta nau chu na te an ni khi ta pu ben te moi te hung de te lo thok pu som se ka lo la tha ta mistri toy te kan la velo kan de mistri mu toy te la velo hai di tan langwal ro chen kan khotlang mi thon bor ani ani ai thing thui hi alai na ka chu sei lo la an la tam bi lo bang thi ha kan sei ni se nên hey pu alang ve tlat lo pu biak ina kal da ya bi ki na kal mo khila ma kal te le che prena lang lo ti na ni don ni le hey pe pel trep to thadon khop mai don ma si